mishing te hi he khovela kan chen nu atanga rei lo te a mani a ele intur thar chwa dan le kan du zong te nei dan kong chi sang sang kan lo thiam thwaya chu chuan mishing te en kol tu vantir kau te na chu ti jang khai sotin vantir kau mamo na po ale tam takin atlem tial tiala mishing ten an mawni mamo anga an lan to miaw lo awangin vantir kau mishing veng him tu te pon khovel chwa san an tum ve ta a vantir kau panga mishing en kol tu te chu tlang bul thuda anin mukhoma vantir kau zinga an try tu chuan kumtam tak mishing te hi kan kai shwain kan en kol to a he leilung lua khat dan hi zirtirin thil nung zong zong how tu a kan da to a chu wang chuan ke ni hi kan kalbau a hun to in ka sia an mani a in en kol hi a thaberani ati a vantir kau dang te chuan an thian nu thu soi chu an pom feka ma se vantir kau pakhat chuan mishing te ne na in then shan chu a she hle a he vantir kau hi mangai na vantir kau ani an shwai tu chuan zanina thla in van lai zo la thlen huna helai huna hian in mukhom le in lei hi kan chwa sanang tuna chuan kaldar to ro ule ati a vantir kau te chuan uluk taka an lo en kol khovel chu atop nana thlir turin an thlok chhuak ta a mangai na vantir kau chu a thian derwala thlok ve lovin me chenau pang adwat le ngai na te muturin akal sang daya chu me chenau pang chu lalfanu Virginia i ani lal in avathlen chuan lalfanu chu akhuma tui takin alo mu hi la vantir kau chuan achala dim taka khoin mangtha o kawan ngai don tak che em thatakin lo in en kol la ka kalma in mal somna kan pe ang che nu ini huna fanu mel thadeu le thil ti theina mak tak nei khovelin an mamo hun apianga kong ko hua kai shwai theitu nei turin kamal soma che ati a athu soizo a chuan amit tuiron farin lalfanu luwa chuan afar kau kawa chu ve le lalfanu chu ron eng phutin a melte chu a thasota vantir kau chuan mangtha o mishing te takte kangai don lutuk che ani ti in she tak chungin a thian te omna lampan chuan a chhuak ve ta ani chumi zan zan lai alo thlen chuan vantir kau te chuan amal malin khovel chu an chwa sana arsi tam tak vanlam hoya thlok chho ni mai hian an hriat ani chung thil thlen atanga kumtam tak nuwa chuan lalfanu Virginia ipo nulamel thataka aron thang liana an ram then oma lalfa pa chu pasala nein fa po an nei thwaya me chenau pangmel tha le du tak nein ani anga me chenau pangmel tha hi khovelin ala mungai lo ani lalfanu minga chuan lisa i phwa in tuma in thilti theina danglam tak ani ti an shereng reng lo ni khachu lalfanu lisa i chu sawa a inti changin savadang te nen chuan anin fiama anu in ring taka a kaunari chu sha in mishinga a in thlak danglam le fata anu chu apindana ron lutin anena chuan lisa ka kauna che a rei to nen ngatinge min chan lo enge I lo ti a aron ti a me chenau pangdu tak lisa I chuan kanu sawa ho nen thlok kwalin kanin fiamani lo ti maya anu chuan lisa sawa ti angin I thlok theilo chutiang thil oi lo soi su ani lo chuan tu ma in ithu soite an ring lawang lalfanu ini ti hi shereng la midang te enton turin nungang che ati a lisa I chuan ma se kanu sawate nen chuan kan thlok ho tak takalom an ti le a lisa inu chuan afanu thu soi chu no pang thu soi mai maya ngain a oi sak du lawa apa lalber muturin in hnuai lama ashwai ta zo kane ti chuan hunde chu kal ve zelin lisa I po lalfanu mel thataka aron thang liana anu kha atlei rol chwa in a mel that wangin mi ten an shelar ema ma se anu tlei rol lai ain lisa I hi chu a mel tha in anu a khum zakani chu wang chuan lalfa patam takin apa hne na nupuyatan an lo dil to thina ma se lisa I chuan lo nar zelin a thinlung chu tuipui thuk takle van sang tak tak te thingle mau le pangpar moi tak tak nungcha chitin reng te hne na a hlan to ti tu man an shelo sawa a inti changin apindan atangin a chhuak ru a luilian tak taka te chuan sangamoi taka inti chang le in an hleu le chiai chiaya
ram hnuaiah sakura inti changin ram hnuai dai dap le boruak thiang kak te chu an hip le wanga chutiang chuan a hun a hmangral thin ani ni khat chu boruaka inti kangin ramsa chi sang tan an zai le a chutia a zai lai tak chuan o hian ama ron bia in a hnena chuan vantir kau ini chiang che thian ron ti a Lisa i chu mengkokin boruaka tangin leya atla a ama ron betu chu zon hmu tumin an hoikwal vatfata nimbuk te chu Kevin azong zela chutia o lo chhuana sha tuma a bei lai chuan sapel tu pathum ramsa te ron ti hlum zia tu chu a hmu fu hlau mai a thin hi a rim em a sapel tu bok mo engtin nge an ron kal non le the tun tum chu zirlai thatak zirti ran ngai ani ati a ti chuan si hala in ti changin sapel tu te ma a tak chuan an kal tlang fua a sapel tu zinga pakhat chuan lo hmu in a thian te hne na chuan si hal kha in lo hmu ve em khatiang renga si hal moi kha kala hmu ngai lo ati a thiam pa chuan a hmu ve ngei thu lo chuin isoi dike kan man thei chuan bazara to takin kan chhal thei nge yang enge kan la nga reng ni ti in a thal fang ala chhuaka si hal chu a kapa a thian te pon ron kap ve tliar ma se tu ma in ang kap fu thei thlat lo si hal chu nimbuk kara abibau daya sapel tu te chuan zui fatin nimbuk omna lam chu an pana pakhat chuan malam chu an kok wa a thian te ne na chuan zoi te in thingkung phena so abiru ani so amei po alang rengalom thom dim taka kan hnai angai ani ati a thingkung omna lam chu ding di hlipin thom dim thei ang berin an pan hnai shawa ma se an va thlen chuan thing phena chuan si hal ni lovin sakei lian le rap deuh hian alo hmuaka ring taka thom lo chha in alo rum thaya sapel tu te chuan an hlavin mak an ti kher mai an nun na hum him nan an thei ang to ka chakin an tlan cheta ani sapel tu te an tlan bo vek nuwa chuan lalfanu Lisa i chu sakei atangin mishinga aron in thlak danglam fata an chunga thil thleng te khan heram hnuaya kal hi asim tir nge ka be se ti in lim takin anui varvara sapel tu ten an ti tlia pangpar te chu adoi mangin an siam thale zunga chutiang chuan an che velaram hnoi le a chunga cheng nung cha te chu aveng himin a enkol thin ani kumtam takliam ta a vantir kaute khovela anron lu khan anrualin ramhuai hau tu pa hi aron kal ve a khovel hi athu noya da atum thin ni in an soya mishing te laka chhatna nasa tak thlenin indona tam tak ati chhuaka aswal ema wang chuan vantir kaute khan man betin lungpuya an chantira ma se kum aloveya vantir kaute an kalbau nuwa chuan lungpui chu lo khi in ramhuai hau tu pa chu aron thau chhuak le a amit te chu thisena tui hal ti shat takhian ade sota a hmui te chu khitwarin rap takin anuya phubalak changna hlirin a khat ani lungpui atanga aron chwa chuan vantir kauten khovel an chwa san ani ti a she thwaya vantir kaute kha an kalbau to animo tuna chuan khovel hi kata ani to anga a chunga chengte po hi ka chhia hlo te ni in ka rong chau an bol to ang ati a heti lai hian lalfanu Lisa i chu lal in atanga kalbau zeu a ching hle a ni khat chu Lisa inu chu a pindana ron kalin a fanu chu aron bia a hne na chuan khonge i kalbau le tak Lisa inu le patiril ru hi ivan ti ha thin tak em pasal nei thwai la that karing in hnoi lama min ron zui tharo lalfa pa ekna san along ngak reng to che ania ati a Lisa i chuan kanu pasal ka nei du lo ka ti kha lo ti fata anu chuan engma soi lo khan min ron zui ngal ro ati a pindan chu a chwa san zuya Lisa i chuan she hle ma se anu thu chu nyangam lavin phurlo zetin in hnoi lama chuan a chup thla a apa chuan a fanu Lisa i hmu vele lalfa pa Ignas anen chuan in mel shatirin lalfa pa Ignas hei hi ka fanu Lisa i ani hi ati a Ignas a chuan lalfanu chu enin ka hmu che chu kalom hle mai ti in Lisa i ma a chuan in ngai tlom ti shat takhian an kuna
Lisa I chuan chan po chang thape lo hian I soyang chuan le alo timaya Lalber chu lo inrol vatin an hna chuan inin shat chian le zwalnan in pahnih hian a falin hun mang ta cheu kanupui du tak local ro kan fa te hi han in kom te se ti in anupui chu pindan atangin a hruai chhuaka Lalfapa ekna sa chuan Lisa I chu bia in shat chian che kadu mai chawania in mangaya in ngai zon nge turti thuzia ka omchang hleinem tiro nangnen hian chian thatak kan ni theyangem ti in akut chu a phar chhuaka Lalfanu Lisa I chu ekna sa hoi hom na chuan aril ru anhe hle a mi thatak ani ringin ekna sa hne na chuan chian pakhat ma ka nei lova ma se chu chu kan thlak danglam theyang ti in Lalfapa kut chu alo wan ve a chumi te pahni chu aning kom nge ngal hle a reilo te a chuan Lalfanu chuan ekna sa chu pasal atan po a thadon hle a sia in ama pon angai na sau sawa ti chuan hun te chu kal ve zelin Lalfanu Lisa ile Lalfapa ekna sa po anlo in mangai ta em a avai khatna atan Lisa I chu ram hnoi ngai sakle tlo mia lovin a om ta reng mai ram hnoia a chan tha te chu ekna sa chuan a theingnil tir veka a mihring na chuan a chung rila vantir kau ani na chu zoi muangin a hne tial ani ma se an van doina ni chu aron in her chuak ve don ta ram hwailal pa chuan thing tuile baurak te hi katibol hlo anga mihring te hi kama akun lo thei lovin ka siam don ani ati a doi mang chuan lei chunga aluta abula thingkung lian taka chuan lut chavin ati danglam ngala thingkung chu bokbon ronga ron in thlak danglamin thing atang chuan baurak chhia ati chuak chuma chu chuan vante le tuite tibol hlo zelin nungcha te chu aswat trewa baurak chhia chuan mihring te natna hlo tak veitirin chumi rama mi cheng te chu anva in andam lo feka Dr. Thiamber te pun natna lo chan chu shelavin an bangbau hle a natna ti damna turin damdoi po an siam chuak theilavani alanda na chuan khovel top anain mihring ten khovel an chwa san hun anai to hle ani shipui chuan lalte nu pa po azwa bi khau lo lalber chuan engthil nge thlengta anti a lalfanu li sai chuan anu le pa le an khonbol te ani tela an chaw tial tel mu chuan engamotal ati nge angai ti asya a khonbol zinga pakhat chuan lalza om he shipui hi lentir tu an omani ati tu shelo ma ila kachia le thasya na hian miswal tak thil ti ani ti min shela kan zon mu fat lo chuan kan vai hian kan boral nge yang ati a chung thu te Lalfanu Lisa in an sha chuan aril ru in engthil nge ni ta ang ngati nge mi zong hi dam lavin ke chau hian he nat na hi ka veilo ati a thokle khata bawra ka chhum bokbon rong lo zam ngai chu a mu a chu thil chu midangin an mu ve theilo ani chu thil nge chuan shi len tirin nungcha te aswata ni ti a shethiam thwaya alo chwana zon tuma kal chwa atum ta a Lalfapa ekna sa chuan khonge I kaldon lal ina tanga chwa hi a hlau omin a him lo ania alo ti a Lalfanu le sai chuan heng boina te hi ka chin felangai ani ati a ekna sa chuan nangma chau chuan idam kho chhuak lawang kalo kalpui ve ang che ati a li sai chuan ekna sa chu adam thatlo awangin arwala kaltir chu arem ti cha lawa ma se ekna sa chuan anor luina sat em awangin atopa chuan a hruai ve ta ani chumlo chuana chu chui zelin tlang lian tak pakhat chhi an thleng hlol maya chum bokbon rong te chu cha zwalin Lalfapa ekna sa chu a chaw to hle a Lisa I chuan eknas minron zui su kati mol kha anti a ekna sa chuan theilo hian an pi a thing bokbon rong chu an ko ka thingkunga chuan ram hwai mel a mu ani Lisa in ekna sa kona lama thingkung bokbon rong chu entuma a hui pheilai tak chuan ekna sa chu engma soi theilavin ni khoshalavin leya atlu a chuta le thingkung chu ron tongin Lisa in na chuan a theilo
nga tinge ka doi te hian nangma a danglam na engma a thlen lo aron ti a Lisai chuan tunge ini engwangin nge heng thil zong te hi I thlen tir an ti a thingkung chuan thimlal pa ka ni hi nangni mishing te hi kama a kunin zana chibai min buk tur ani heng nat na mang te hian ka ti chawin ka ti ri thei chewanga inchunga rorel tu ka ni thua yang alo ti a lalfan huai sen le fel tak Lisa I ngai dan a pel ve ta ram huai hne na chuan I duang chuan ka thlen tir hau lawang alo ti let fata ram huai chuan engei ti chuanang nangma ni veng him tu vantir kaute anom to si lawa ti the eng mai nei lo leichunga hian ka zung thuk taka kain luituite ka tibol hlok pha a thli te hian he thing atanga chhuak boruak chia te hi an len dar boka kama a hian rei tak iding thei top lawang ati a chu ve le Lisai chuan thok la kokin amit an chinga aril ru chuan vantir kau ani thu an inshil molmola akut kor chu phelin thingkung chu apan hnaya ti hlum ngei tum chuan thing chu akut khing ni in an pot faka ram huai chuan na alo ti hle mai a thei lo vantir kau inimo lo thi po ni ila ka kalna a ka hrai ve tho don che alo ti a Lisai chuan chung thil te chu ka shalok fekalom ti in na le zwalin thing chu an pot le a thinga tang chuan thingzar tam tak ron chhuak twalin Lisai taksa chu an man beta thing chunga chuan an chil hnan ta ani Lisai taksa thingkung chunga alu ve le thingrong chu ron inthak danglam ngalin thli thovuk te chu a re duaka borak po ama ang bokin athiang hlimin vante po an moi le em to a tuite chu lo po le phutin mishing te po shipuin akal san ngal thoya an lodam thale vek to ani tlangchi pa ni khoshelawa mu mek lalfa pa ekna sapo ron har hlolin thingkung chu alo shin vek to ani ti a mu theya Lisa I kutkor leya lo let tanga mu chuan a chhar fata Lisa I chu an kautor twara chu ve le thingkunga chuan Lisa email chu ron langin Agnes heta hi ka ome lo omte kha an bau zauta mi zong him takin an om to e aron ti a Agnes a chuan makti tak hian Lisa nang ma mo kavan che thiam lo ve an ti a Lisa chuan Agnes a chu til thlen dan engkim a shil fia ta a Agnes a chuan makati kher mai Lisa chuan Agnes ka hun a thleng ta e ka kal to ange ka chung te kha thatakin min lo enkol sakro o ka mangai lutuk che ti in a mel chu thingkunga chuan aral riaya atopa chuan mutur a om to lawani chuta chia chuan Agnes a chuan thil om dan chu a she thiam ta thingkung chu pan nain Lisa ani theilo kantan inunna ihlan ti na animo kavan tluk lo tak che em ti in thingkung bula chuan a thap zoya lalfa pa Agnes a chu ngui takin lal in lampanin akir le naknaka Lisa inu le pa te chu engkim shil ve vekin anni nu pa chuan an fanu chu an uin an rilru an na hle a ma se aruk tak chuan an chuang em ani ti chuan vantir kau Lisa I lalfanu mel thatak in pek na azara khovel chu angai ang bokin akal le a achunga cheng thil siam tin reng te po him takin an khosa chunzom ta che lani atupta